kan channel hi chu achang zau kan ti to kha thil makle thu ngaihnawm tak tak te philosophy lampang te kan lu kwal nok nok lain tun tuma chuan tun lai tle rol te zinga tlana zet mai kan fa te kan nau te le kan thian ten korean tlangwal mai fai veng vong status atana an man fo le an ngai san BTS boy band hi tu tenge an nia eng tiang chi in nge an ko sak thin ti hi kan ngai ven chin don ani mizo tlangwal le patam jok chuan BTS tuai kan ti in kan ngai nep thei khop maya a om viau mai an en reng reng hian an maya fai veng maya an vun anovin an mam pik piak vek mai boxia mizo tlangwal tan chuan an ngei om ve pir per bok emani ma se kan khosak dan mun le kan lifestyle zirin kan danglam ve zela kan omna mun mila te vekhi a fu ber lo thei ti kha sathiam tlang taila a thome South Korea hian music agency sang a om nual maya chuti rualin alian zual big pathum big 3 anti YG entertainment SM entertainment le JYP entertainment te anoma idol te le KHAWVEL huapa lar cherchuak tu berchu SM entertainment hi an niome heng entertainment lian tak tak te chanchin le an hnuaya milar tak tak ron chor chuak Blackpink te le midang dang te chanchin chu remchang danga kan chui zui le mai tura in ngaila tuna kan ron soi tur ero hi chu heng company lian tak tak te atanga vor chua ni silova lar em thosi BTS te hi anni hi company lian lo tak Big Hit Entertainment noya tanga ron chor chuak ni in tundin hun thleng tur hian an beina save hle ani Big Hit Entertainment hi bangsi hi akan kumsang ni panga khan adin chana annoya hian midang te po contract nein an lo be ve trau to thin ani company lian an ni lo wang hian mi hriat an hlo lo em maya BTS te nena anin ton ma chuan hriat an hlo lovin an lar lo hle ani Big 3 anti big SM YG le JYP entertainment te hi chu Big 3 an ni na hi abodon chuang hau lo maya amai ro chu heng Big 3 anti te network belcom hian Big Hit network hi aphatalo hle mai ni tuna chuan ma ashroinal towa tundin huna Big Hit network hi 6 billion vel ani tawa mai Big 3 zinga network nei TUKVERH SM entertainment hian 1.3 billion vel chau amu ve ngor ani ti chuan tundin huna anin thlauna chu kan thathiam thei ruak ome BTS boy band hi tlerol zinga chuan shelo kan wang viawin arinoma BTS ti hi bangtan sonyangdan ti ania bangtan boys tia shiadlar anni bok ani an group a hian member pasari omin chungte chu Jin Suga J-Hope RM Jimin V le Jungkook te anni kumsang ni som khan bultan chovein Big Hit Entertainment noya hian mi puima kumsang ni som pathum khan an ronin pho chuak ve tana an leader ber chu rap monster kan ti mai RM hi ani hi mi special tak mai ania IQ po asangin common sense nei thazet mai ani nge tin TV series a entrina tanga English in search of vengat kha ani he group andin ma hian RM le Suga hi underground rapper an lo ni vereng to thin boka Korea rama khian underground rapper te hian idol rapper te hi thiamna tak nei lo originality om lo ti in an musit thin hle maya hip hop underground rapper atanga idol groupa an lut mai te po hi underground rapper te chuan an nui zatin an musit pha hle ani an mi mal nun theu chu soithui lo tamaila an group chungchang bi khi kan thlur bing don ani Korea ram khi music lama po an kalna hle maya ni tin mai hian idol group pakhat apiang zia ti thei deuh tho ania company te reu te ading thar reng mai boka lar ngal luai chu thil har sa tak nin BTS te po hi company lian lo tak noya debat an ni wang hian mi hriat an hlo lovin har satna an tok na sakhop maya chu mai baka an ron involve chua hun hi afu lo hle mai boka company lian ber ti mai thei SM entertainment noya tangin exote an ron involve chua hun lai ani ve miau sia exo lam boruakin BTS ta chu a up ne hle ani exo lar zia chu heta tlangpuiṭ kan hriat ve thoka
chutiang khopa ubele har satnate antok chungpoin theitop an chu avezela tundin mun thleng tur hian hun harsa tam tak an lo paltlang to ane atira an luna company tereute building cheve tak ni thin po kha tuna chuan building thar thatak nei to in boruak nei lian berpol ani chhota zel mai ani BTS boy band te hi an hmel en reng hian mizomi patan chuan an ngaihnawm du em maya tuaite tok kan omnuk po hi a om viau mai an maya fai sia an khosak dan hian mizomi paril ru an ne mol lo thin ani ma se KHAWVEL pum huwa pa chuan fans nga berpol an ni chhozela namro pui tak zinga po an mani an chaka boy phili tak te po an katve nuk thonia an har satna an sut kian dan pialama an fakom em na chu an hlathu thalu tuk thin hi ani ber ome ngaithla tu po a meya pain midang rel runat na tur om mi alova pom thlap thei tur vek ani deu ber ome an ho tu pa ber RM impact na hian a hroi thui hle bok ani an hla pakhata khan me chederiam na lamrong kai deu alo tel ningei turani social na tam tak andonga chuta tang chuan an leader RM hian mi zong mil tura la siam angai ti ria in lecture te chimin history te achuina sa em maya a inzir na sa hle ani hemi nuwa tang hi chuan an hla hian mi thinlung an em zel ani atira chuan hip hop lama kalin anuwa music genre sang huang zavin atlangpuiṭ an hla hi mimal le khotlang in real bol na lamte tin high school nuna har sarna tam tak thleng thin chungchang velte ani thina an hla reng hi literature lam le psychology lam hoi mani in mangaya kongdik zo dan turte society a kan nun phung tur in ko munate ani tlangpuiṭ thin ani an thim hian mi a hi pin mi puidu a hlo em ani an music te hian mi ngai na thlo viau thin ma se exolamin an lar khalna sat em awangin ma an son tak thei thin lova kumsang ni som paruka an album panhina an ti chua wings ti chu 1 million an shal thin ma saber ani nge ani heta tang hian an ron in vort chuak chhota taka cholmi alovin ma an ron son ok ati thei ber ome kumsang ni som pasaria phei chuan KHAWVEL riat an lo ni chhotrana music album shal chu lama record thar siamin record omsa te chu an khum chhota mol mai ani Korean music joyful zol tu niin US a phei chuan Korean music thlipui chu atle hian atle hem ani ber mai ome Korean group zinga ama saber nei turin Recording Industry Association of America hne na tang hian certification andong hial ani tin chu mai baka kumsang ni som pariata an studio album ti chu Love Yourself tier ti chu US Billboard 200 charta ama saberatan Korean music chuan atop din mun alu aveta wang mai ani kumsang ni som ni alo ni chho nu phei chuan number 1 ni na a hau chho deuh mol maya soivek sen po ani om love album shal tamlama record and break chho mol ani deuh bermai tin mun sang tor nein anjin kwal na sa thei hle maya an contribution awang hian UNICEF lama po an tatlum hle ani tin andram troi tu te du sakna po andong na sa hlea Korean culture le antongte KHAWVEL huapa choilar tu an ni miawa wang hian andram president nena tangin Order of Cultural Merit andonga hello mandong zinga nau pangber an ni nge loman chi sang andong hnem to hle maya alok zuala chuan American Music Award paruk Billboard Music Award pangale Golden Disc Award somni palite an lo dong to ani heng ba ka po hian an lo tlin na kong hi soitur tam tak awma soivek chuan reilu tuk palange manni meni somni pakhat sangni somni pakhat khan an English la panhi na butter ti chu anti chuaka hei hian YouTube Premier Record Breaking N2 nga ber anile ta hem mayani 3.9 million vel N2 an nei ngala record thar an siam le ta ani he thu buat sai ani lai pe hi chuan 200 million chuang N2 anom der to ani tin nominee an ni na palia award an lale ngal bok tuna hian an group larwang lai tak an thleng chhomeka heti khopa lo tling si hi an nun an lo mi alo hian fans ta thinlung an hnia an lifestyle shima social kailo ber an ni hial ome ma chop sang te nei ve bok ma se
an ram in rel bol danin azir lo miaw awangin this band thut thei an ni ve tlat maya this band an ni mai thei ti an soi chu ani chuan an mit tui atla ve hial ani an wanglai an mang chho tran mek ani sia an group hi ke cheta se an tan po ashom ve ko pangle tuna riat thei china ero chuan Big Hits Entertainment lamnen an contract nei hi kumsang ni somni paruk thleng ani dona hemin hulama ero chuan this band an nima na ti ani mase korea ram in real boldana kumsomni pariat an tlin ma ngein sipai an training ngei angai sia an pumpel thei big meu angemo chuti rualin ramdang le an ram chunga an fans thren khat te chuan ngaithla thiama training tirlo mai tura ngen tok anom ve mek boka an ni ero chuan mipa ngai tak an ni miaw wangin training ngei an tum thu an soi ve thung ani celebrity tam takin training hi pumpel dan kong an jong ve sham thina celebrity mai ba kha midang dang te point training hi pumpel dan kong an jong ve sham thin ani an contribution asan em awang hian an fans tam tak te chuan sarkar hena po training tirlo mai turin o an chua hial ani an ram sarkar point ngaithla thiam chin te po nei ve tho ma se ana zonga ngaithla thiam thei ani big silova antana beise om ber chu an band member zong arwala training hi ani ber ome arwala an training thei ani chuan reilo te chung bak BTS chu a chol don lova an ronin lan le vat thei jok don ani chutianga a theilo ani ero chuan nakum hi an zinga upaber jin tan training hun ani to miaw maya engang boruak nge an ton zel don ngai chang phot mayang o an training hian ati boy ani chuan this band theina chance po asang khop maya chuti rol chuan member kim lo point an lakal zel thei tho ma na le an band hi an ke dar donem ti chu an hun tonin ala hril don chau ani thu chiang ala om thei tak lo ani e tuna tan chuan khati jong khani se in zawain hun man nuam vek ule